Sinin channa chuan hmelchhe pakhat thau ve tak hi mokor ha in khuma alo thu a akuta chuan engthil emaw hi humin sina in thlaka chunu chu junior shu ni in a unaw nu shan chuan damdoi pe in unaw nu I hmelchhe in I thau bok sia tiang chuan engtin nge Mr. Gu hian a khoi du ang che ma se he in nei na hi I hum lo chuan gu chung kwa hian an hnu chhuak che anga inu dam lo en kol na tur po I nei don lo ania hemi mang hian I du chu I nei theyang ti in alo fui pora sinin thak le in yan shu chuan a pasal in tura dam doi tel chu a she hle a ma se kanu en kol nan poisa kamamo bok si hemi tel lo hi chuan min du don si lo guling yan ka ti pal tia mani in nem chopin a pasal in tura chuan a tela chu vele Mr. Gu chu ron lutin voin chang chuan min en kol tu tur kanupui Miss Gu ini to a in thlashu na ngai lawania tia in tura ban chuan yan shu chuan arel ru in min homya lawamuni le ti in tur chu lak le tatuma ma se Mr. Gu chuan lo in manin nau khat le kalom ka rui lawang mutoro tia kalmoya tum chu damdoi chuan na thokin yan shu bo pa chuan zan hun an hmang dun ta ngal anuwa an zauta mo tia chuan yan shu in Mr. Gu nem son pa a thau tur chu Mr. Gu ke chu adel tla sak zuya Mr. Gu chuan nang zak thailo lutuk I chunga that chhuaka tuma mase ka in tura damdoi polin I taksa thau takhan ka ke idel tlak boka ti in a thin rim hle a yan shu chuan atum dan ani lo thu soifia atum chuan Mr. Gu thin rim chuan ngoiro hmuh che ka du to lo ti in gar ta shwai chhuat tir ngala atuka chuan gu men sona changa the chhuakin kongka an kal ta maka lutir tura angen lom lai chuan kongka ron in hongin a unaw nu shon le mi pa pakhat hi an lo kala yan shu chuan I lo kal hlawa mi shwai horo heta hian ka omdu to lo ina ho ka du kanu en kol ka du ati chuan ik chuan nemin unaw nu nimin khan inu te chu damlo na wangin athidai tolom heta hian thiro I thi chawin guling yan hi pasala ka nei theyang ati khum ta zeka yan shu chuan a she thiam lo hle a chuta ik chuan ami parun shwai hne na chuan poisa ka peyang che I hna thok ro ti in mi pa chuan yan shu chu bengin swalui chu atum ta ngala sinin thlakin thingtlang khwa a hian hmelchhe pakhat hian mi pa pakhat hi phuarin idam theinan I taksa atur te kha vuak angai ti in alo vomol mola chuta a en kol dan adik lo ti she chhuakin ngai damadi le ngal chupa na twar thin rim la chuan ka thadon che tia zuin atlo thlu zuya chuta chuan chunu chuan alu so in atharau a chhuaka sin masa lo lang le in yan shu chu mi pa khan akor phela tum lai tak chuan hmelchhe tharau kha ataksa aron luta a thau chhuak yan shu chunga thleng zong zong chu she thei ngalin nun khongai thlak takilo hmangani hi mishing pa ngai anga inun theinan kapuyang che ti yan nuin khoitum tupa chu a hnek zui ta chora thau chhuaka chutin yeklama chu pa chu avoma an pahni chuan palpon lama a the chhuak zui ta mak a omna hmun chu en kwalin mi house chung ko chen na a ka le ta ni hi a thale mai helai hmuna hian engkim an nei ani hi ti in a hlim hle a chuta thil ngai to chhuakin a ruak boxia ka damdoi thiam na mangin poisa ka tho chu angai don ani hi a tita a anuwa chuan engnat na po ka tidam thei ti ina awa chuta mi pa pakhat lo kalin kapa thailo na itidam theyangim aron ti yan shu la chuan iti chin du em ti in ponzar lama chuan anin zui luta chuta ake kor phel tur ti in a en kol zui ta ngal chu vele khomi te le chupa nupui chu lo kalin he pa hian min khoi du ngai lawa tu na a aw le vak boxia tu me chiange ka pasal lo khoi tu chu ti ya thin rim taka yan shu ne ka tum chuan yan shu chuan ingai dik lo ni kha ke en kolalom adam to ve en chin la ati a chunu chulutin an nu pa chuan hunan mangdu na
anuwa chuan hlim taka run chhuakin doctor mak takini ti in an run fakta ka chuan khomi te chuan in entir chu anin chu ngal ta sap sap sinin thlakin gut chu hospital a alo oma ake chu a hmang thei to lawe le lama yan shu la chu khomi te chuan choi moina ti an lo hlana gut chu doctor chuan ike hi atlak veka I hmang thei to lawang wheelchair a I thut moi angai to ang ati chuan gut hin rim lutuk chuan hmelchhe thau hmuh lutuk in chen ka du ka chen nga lang ti in ain hum ru a secretary chuan in sum tura lo ti in kan gu chhungkwa le jing chhungkwa ten in rem na kan siama in chen I du pon kum nga tal I nga yang alo ti gu chuan a hun lo thleng se ka chen nga lang ati a le lama yan shu chu alwak chhuakin in ring hlalin a in check chu a raya lo ni anuwa naw chu vein phir panga lai chu anaya mipa pali le hmeichhe pakhat ni in an hminga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday le Friday a phwa ta ringota hun lam ve zelin yan shu a boy em lain gula chuan calendar mangin a chen hun tur chu alo chu chara yan shu po exert la in a cher thwaya hun liam le nual nu chuan khomi pakhat chuan yan shu chhelo to lutuk chu ngai zongin a ron tlo china doctor hmelchhe inai omem a ron ti chuan no pangte chuan lo ngai thei lo hle in ni tin kan nu a ron zonga le lutuk mai nupui nei reng chungin kan nu alo la rima kan nu hi a hmelchhe ro puisia ani ang son anei tur ani lo ti in an lo soi khom ve lai la ya chupa chuan no pangte chu khonge innu hi innu bula chadewin min lo soi thin ru oi chuan sweet ka le don cheunia ti in athlema ma se no pang hola chuan an toys manga lo fiamin chupa ni kho shelo atlu chu an nuya chuta yan shu chu run chhuakin no pang ho chuan even hmelchhe ve ti in lo faklem llama yan shu chuan ingen ti a ti in chupa chu a en kol ngala alo har chwa chuan doctor hmelchhe kalume nangma chawa no pang enkol chu a ha thlak don sia kabula omla ke enkol puyang che a ti ngala no pang hola chuan dumya su pa kan nei ve reng an lo ti chuan chu pa chuan kum nga chung pa in nei lawa tunge ani po in shami ke hi in pa kan ni mai ti in a ril ru chuan yan shu te nom takamel pa in kum nga liam ta khan hmelchhe thau tak ini a tuna ilo chhelo to boxi ka ngai to wang che hian zan po kamu theilo tia ngai to in Tuesday chuan tur mang hian alo vom le shama yan shu chuan boy pui le ngalin a fanu Friday chuan pa kan nei ve reng ka pa ka zong don ti in atang chuan atlan chuak ta ngal chuti la chuan kum nga atlin to wangin an khwa a gu te po yan shu in chen na lekha sain tir turin an ron kala an tlan lai chuan yan shu fanu Friday kha an motor ma a tak chuan ron tlanin driver chuan a hau nga la Friday la chuan I thiam lo zo ka ni kha lo ti le tin traffic rules vel chu alo shil le ta se ka chutia anin haulai gu in alo mu chuan nui sukin a kaw nga la Friday la chuan kapu even hmelchhe ve kan khomi chu inilawang ati a gu chuan Friday chu enin shat na mak deuh hi anaya Friday in damdoi lampo ka thiama sin ti ya gu khoi tum chuan driver chuan alo dangwat ma se gu chuan a poilo thu soin Friday in amara de sak chuan kum nga chung a ke mang thei to lo ti a she thei nga la osam takin adam theya ma se I enkol rei lo lutuka treatment that tak ka ilak chuan ikal lewa theyang ti ya a shil chuan gu chuan makati ru le a Friday chuan uncle email chasia kan pa lo ni daila ati chuan gu chuan ipa kani thei hleinem in ina kawa thlang che ati a Friday la chuan a ril ru in tuna chuan ina ka ho thei lawang kanu in kapa zuna phaldon box si lawa uncle hi a chhelo box ya kapa min zun pui tura ka so manga ya ni tia ngai to in a chap der patemel cha mi in min kidnapa ka chhungte ka hmuzo to lo ati a
driver la chuan Mr. Gu a soi hi oi reng reng su thom nu fai tak a ha a engtin nge kidnap ani theyang alo ti nga la Friday chuan hmelchhe thau tak pakhat hian min en kolin ama chawin a chenga ti chuan abula om turin min kidnapa ka thom hnu hi fai hle ma se kut min thlak zel zela ti in ama le ama chu a in sik ru zewa Gu chuan en sakwatin anin nei zana yan shu in ake adel tla saklai khangai toilet ngalin chu hmelchhe thau deuh chu a swa hle mai lunga su ina shrai ho in ipa ka zon pui don chenia ati a Friday chuan lom thu shilin ka una padang te po akuta an oma va chan chhuwa kang ati le Gu chuan kha hmelchhe chen na atang khan a hla chuang lawa no pangpui chung chu a rei lawang ti in anin phura a hnuah chuan yan shu te in thlengin Friday chuan pate ka una pa te chu kawa kawang o ti in atlan lut nga la chuti lai chuan Gu chuan driver chu yan shu hne na in chenna lekha sign tir tur chuan a tir ve nga la Friday chuan a una pa te chu kawin pateya chhelo deuh ka hmu a do soin kidnap kan ni thu ka shila engma soi chhuak suang che u ti a shilin Gu hnen lam chu apan ta ngal pakhat chuan kan u naw nu in min pui turin ilo kalatia mase min kidnap ve ta la engtin ngen yang chu wang chuan kan him nge ni ti kan fi angai alo ti Gu pon a thalum min zo du in nei chuan min zot ula ti in a chang ve maya pakhat chuan tungei ming engi ti chin ti in alo zot Gu pon thatak chuan a shil ve maya no pangten Gu group nei tu pa ani ti an sha chuan mi hausa tak ani a min kidnap lawang ti in pakhat chuan pategu engtare nge kapa zon nan nga yang ati le chuan Gu thil ti theina mang chuan ni thum chhungin kan zong hmu mayang alo ti no pangte chuan ani chuan pate bula hian ni thum kan omanga yani chu min en kol theyang mo zantin kan mu thil theinan bong hnu kan ina peanut allergy kan nei boka ati chuan Gu po chuan makalo ti hlei maya kepon peanut chu ka hwa a ati chuan Friday chuan kwa ngalin keimani angmai ini ati a chuta una pa te bula vading le in pakhat chuan kapa kan hmu theilo pon kan pa ini thei thawa kan nu hmelchhe tak nen inin me don lutuk kan pai ni chuan fa panga hmelchhe le du om deuh inei ni maya kan nu chu apian na lutuk anti le ngala Gu chuan ipa chu zong photang u ti in kara chuan an lut ta diala Leila mayan shu chuan a in leng pa chu alo nar ho ve meka chuta Gu driver khan madam Mr. Gu ai o in chenna lekha sign tur kalau keng ati chuan yan shu chuan Gu ling yan mo nitak kapasal thita kha alom acha e ti ya kongka hun sakatum lai tak chuan driver chuan a file ken chu ani lo zok ti sha in Gu a shil ngala Gu chuan naktu ka Gu men suna sign turin ron kal ro se ni dang ka ngak thei to lo alo ti a yan shu chu shil ve ngalin a let ve le a yan shu chuan Gu ina mo a thalom keipon ka pasal van doi tak chu ka mu chak renge ti sepin no pang hau a zon chhun zum ngala lelama a una pa ber chuan anu ko la mu chuan a una nu hne na patego in a sha chwalo nan lobe boy tur shilin ko la changa jinia shun chuan chhungin omveka ati chuan afapa chuan tlanga dam doi jong turin kankal ni thum nuwa cha kan ron ho anga ti in a shila jinia shu pon a oi saka hova tur chuan a shilve mai Anua chuan Gu men sun chu thlengin Mr. Gu chu yan shu unaw nu I khan anin chen fel to tura nga yin Miss Gu kani thei to do ne ti in lim deuh hian alo hmuh ka mase no pangho hmu chuan lau thong deuhin Gu chu azot Gu chuan kidnap an ni thu le a chhung ta zon sakatum thu a shil chuan ik chu a thawaya chuta enge vo in chu ka unaw nu chu I chen fel ta empty in be sei nei deuh chuan a zot nga la Gu chuan thil akal tlan vak lo thu so in naktu ka Gu men sona sign turin alo kalang ati chuan ik chuan rel ru in unaw nu naktu ka inin chen ani chuan nal takin kalo hmuh kang che ati vel
atuka chuan Yanshu po gu menson lam aron pana taxi driver la chuan hmelchhe ti lutuk wang chuan man po chu angai lo ti in number min pe maila ati a en deuh le lama gu le no pang ho chuan thomhno in ang vek hi an lo ha a gu chuan pa fa te po kan an hi le ti in angai twa chuta in chunga chang ik chu in cheina lutuk mai hian aron chuka no pang hoin kan nu a chhelo da izok an lo ti chuan a thin rim hle gu po chuan I in cheidan chu alutuk deuh lo mo kalna turin nei ni alo ti chuan ik chuan ka unang nu ka hmu lo na rei to box ya moi taka lo hmu ka du alom ati a aril ru chuan kha hmelchhe thau kha kum nga liam nuwa phei chuan a thau zwal ngotang vo in hian gu ho tu nu thar chu tunge ka ni ka hmu ti rang ati a Yanshu po menson ron lutin mei thau chuan chhelo an lo ti hlom hle a gu secretary chuan miss gu lo thlen thu chu shilin Mr gu chuan acha minute nga nuwa kanin zom na chu ka ti top to don ati ngal mei thawin za taka chibai lo bukin gu ten an hmu chuan makti deuh chuan an lo thlira no pang hola chuan kanu hi enge heta alo ti min hmu vai chuan a thin rim don ania ti in an lo bi ru ngala Yanshu chuan gu hne na lekha chu lo la ro ka lo sai na nge ati chuan ik le gu chuan makti dewa lo enin jinyan shu mo ini anti rala ik la chuan engtin nge ni thei mei che thau jinyan shu kha ini thei lo shim shim abyang veila ma khwa wanga ne ya khoi mo ka lo en dik nge ti ine en saka Yanshu chuan beng her sok gu po chuan a chhelo ta hle mai alo ti ve a Yanshu chuan gu hne na lekha chu lo la ro ka sign wat du ania ati le gu po chuan lo pe ve maya le lama no pang ho chuan in chen na omzia an lo sha chuan uncle sokan pa ti na ani chu ti in tlan chwa pa chuan pa an ron ti a Wednesday chuan Yanshu ron ko in nu pate hi kan pa ni ti ro ati chuan Yanshu chuan phok dewa no pang ho melin aruk chuan a fa te ti a sha chuan min chu sak du mayang nilaw ka fa te hi min lak sak tur ani lo ti in Wednesday chu anem sona gu chuan enge thil omzia anni hi ka fa te anni emni ati chuan Yanshu chuan engtin nge ni theyang an naw te lai chang an pa an la mulawa ka fa te anni hi telve na inei lo ti in aphanga la Mr gu chuan aril ru in he hmelchhe hi kum nga liam nu pon ala phakar rengani hi no pang ho hi zo zo kila acha ang tia ngai to in no pang ho ne na chuan an kum za chu a zo ta no pang hawin kumli an lo ti chuan gu chuan an kum nen a chu chuan ka fa an ni theina chance a engtin nge dot mi shil ngam zo ka a ti chuan Yanshu chuan a fa te a chu sak mai a hlawang chuan nilaw thilsha swal pala oman yang ke hi jinyan shu tak tak ka ni hleinem Yanshu zo kanya vo in hian in chinna lekha ni lawin na dil na lekha run sain tur zo kin alom ka lokal ati tadai gu chuan secretary ne na intify tu ran zon le zon lo zot ngalin secretary in anzon thu alo soi vele che a gu chuan ani chuan no pang ho hi engi omzia kidnap an ni thu soin an pa zong turin min nge na ti in a zot le a Yanshu chuan dik tak chuan heng no pang te hi an pian hlim khan an pa ina kalsana ti chuan har sa takin keima in ke en kola pa an nei emu anin ti char chara heti hian an lo zong ang ti rin ngai na ka shilo reng reng ati kwal vela a fa te zinga pakha chuan chuti chu ke ni hi panei lo mo kan lo ni a ti in alo ngai to nga la Yanshu chuan ril ruwa no pang ho ngai dam dil ngal mul mulin a chap der le vela gu chuan ril ru in no pang panga ngot mai mani chaw en kol chu a har savya wang no pang ho hi kabula an turani tia ngai to in Yanshu hne na chuan intify na thok tur chuan sign la heta in cheng ve ngal don nia ati chuan Yanshu pon no pang howin school an chan chep to box ya heta chen chu a tha ang tia ngai to vele ngalin gu hne na chuan chader pa hian lom thu chu a shila
nangma wang chu ni lo se heng no pang ho hi enkol dan tur po ka shela wange na ka mu thei bok si lo ti in lom thu chu a shil ngal mul mula gu in no pang ho an room tur an bua sai sak tur thu a soi lai chuan I khan thil the ni lo he nu le no pang beng ching ho an lo chen ve te chuan an ti boi don che a sin a lo ti yan shu la chuan Mr. Gu dik lo takin min pu thei lo wang rim takin ka thokanga fai takin in po hi ke en ko lang alo ti le nga la no pang ho po chuan min chen tir sham ro fel be bin kan omang an lo ti ve le a gu pon ka inania ka soi chu thu to pani a ti chuan iklung oi lo chu akal taw ta mak an kal dar vek nu chuan gu chuan secretary ne na in chen na le kha chu yan shu nge va sain tir tur chuan atir le a yan shu ta in va thlen chuan tu ma an lo om lo secretary in chung en kwal chuan Mr. Gu nupui le fa te ngei ti chu thlalak atang chuan a hre chhuaka